When he September ni som porok ania Thentlang Br YMA te malap na tila Khawhar chung te mithi kan nei hian Khawhar chung te pualin than nga ni a hian thalai hoin a tul na kan tho sak thina chang chuan thing lak te chang chuan lo thlo te bo siang te an ma ni na na tul an nei ang kha a member pum hian kan tho sak thina mi chung chuan thalai upalam deuh te le anu le pa pi le pu te in lama Khawhar chung te len puin kon lo mang thina hian thing purin kan chuak thina ni vaina po hian hei kan han ti le a ti sang hian hai rồi đi kun enge mo lai kha chuan kan phura kan thlen topa kan ho san mai thina anei tu te kan Khawhar chung te boi pui le lak sak le turin chuan tu ne ro chuan kan tana kan e sak zui ngal boka anda fel te ne lam hian ti hian kan ti hok chun zom ta thin an ka thalai te kan leng khom ve pe tuk chuang lova hemi atlan ha ni bi ga te hi chuan tu bang chuan tia kan ti mai hi tha kan ti ve ri ani kan ti sap a ana ma hian thing pui lum tu te nama hian thing pui luma leng khom le ram kal lo ho piang hi no pe char thina ni hian kan tia kulai dewa khon kan da sak le don ne voina Khawhar chung te kan ti kan mithi hi upa boy chuka Presbyterian ko kan upa hemi Presbyterian ko kan biak in bul kot loka ni kha ani